Hei vawinia Lalrema hei hi keini unau ah naupang ber ania inpui nghak an nia ani hian a fu her tur a thawh a a rual khum a thlah te hmuh khawm ila ah fu kan her anga ah chaw te kan ei khawm anga tia tichuan hei ah keini zingah kam ding te pawh an lo awm ve nil nial a chuan sa te kan han thawh khawm a vawinia ah chaw ei khawm te fu her te kan han nei dawn a kei hi hei rual khum a thlah upa ber te kan nia. Kan kal lo dawn emaw an kan ti deuh na mahse upa ber ka nih avangin ah in a awm mai mai tur ka ni tho bawk a ka zu kal ve nge ka tia kan han kal ta hei ah kan tam thawk a te kim chiah lo mai la hei Aizawl lamah te engmaw zat an awm a kim chiah lo mai la hei rei ek ami te leh kang hmun ami te chawlh hmun atangin tlem an lo kal bawk a ah rei ek. Te chungtlang kang hmun heng lai te hi kan kal khawm thei a an hlim khawp mai nia tiang hun te hi nei har a ah chhiatna vanga intawh khawm te hi ah a hrehawm em em mai a thatna lam tak tak ah vawinia intawh khawmna kan han nei a hei kan unau zinga naupang ber Lalrema'n ruahmanna an siam a. A lawmawm ka ti khawp mai a ka ngaihsan zawng tak mai a chhungkaw chawhlui an kil khawm te hi chhungkua te kan inpawh tlang a ih nakin zelah keimahni unau mai ni lovin kan tu leh fate thlengin ah chhungkua an inhriatna te hi a hlu a chuvang chuan vawiin ni ang hi ngaihsan awm tak leh hlu tak mai niin ka hria hei dam takin kan han kal khawm thei a. Hei keini unau bikah rual khuma thla tang phei chuan a then an thi nual tawh a kei a upa ber hi ka la dam a tichuan ka chhang rin kimi a thi tawh a hei vani chhang Laldinsanga an tih a thi tawh bawk a ah chumi chhang leh Rinmawii thi tawh bawk a tin kan unau zinga naupang ber tet laiin a thi a chutiang dinhmun te chu kan nia hei tunah engemaw zat te kan la dam a a thi te an awm tawh na dam a ten tianga intawhkhawmna hlimawm tak mai kan han nei hi lawmawm ka tia thil tih fo tlak pawh a ni a amaherawhchu thil han inhmuhkhawm takah chuan ah chaw eikhawm te an tih chuan thil a neuh neuh hi a lo tam thin a sum te pawh tam tak te ngai khaw ah ngai ta thin a chungah chuan ah an neih ang ang te kan han thawh khawm a vawiin te pawh hei hniang hnar takin hun kan hmang thei dawn a hei zing lamah chawi khawm kan han ti te hi a hlu khawp mai a tlai lam hi niak nuak thin a tihian vawiin ah fatu te pawh tam tak an nei a hei ah kan thahnem khawp mai mi engzah nge kan nih dawn mi zah dawn lai kan nih hmel a ni tiang te chuan vawiin ni hun kan han hmang tur hi lawmawm ka ti tak meuh meuh a ah bik takin ah kan naupang ber Lalremana tianga ruahmanna bul tan chu a ni thei te lawmawm ka ti tak meuh meuh a ni ah tih chu kan duh tawk mai nge sawi tur tam tak awm karah kan duh tawk mai nge. Aw hei vawiin hi December ni 19 sanghnih 25 a ni a. Hei Rema hian kan unau naupang ber hian aah fu her ila Rualkhuma thlah te a ti a, chuti ni chuan chawikhawm te pawh ngai awm ve kan han ti leh ta zel a, chuan kan han ngaihtuah a hmanni deuh atang tawh ang kan han rua rua hman a, ah chutih lai chuan hei Rema te thenawm chiah pek a te tun pa. Kar hmasa inrinni khan tui a lo tla hlum a, kan thulh mai miang te kan han ti at at a ni, thenawm chiah te a ni bawk sia kan tia, hei vawiini ah pawh hian hei kan monu te pawh a hming sang leh chaw ili te pawh an ni te tak tak an ni ve bawk sia, ah a tlakna hmun lama kal turin vawiin an lo inruahman vei tunah pawh an kal dawn nghe nghe an ni pawh hi chutiang chu kan boruak a nia nuam lo khawp mai a, engpawh ni se. Vawinia hian hei eh kang hmun atangin Rengi te nupa an lo kal a chuan chawlh hmun atangin eh Kepa te pa fa Anjilai Anjili a lo kal chuan an ni pahnih nen chuan reh ek atang hian ih Fakte te hi a fate pathum em ni rawn hruai a chuan arsa kg hnih a rawn keng a chuan upa thlenga hi an monu te nen remruata te chhungkua deuh hi an lo kal bawk a chung chuan kg hnih an rawn keng bawk a chuan ramthianghlimi te hi an nufa in an lo kal a chuan sangtei nen an lo kal a arsa hi kg khat an rawn keng bawk a tichuan. Kan tih dan danglam deuh hlekin hei kan fate ram chhani leh thangmawi te chhung kan an huap a, chutih rual chuan Lalmuani te leh Thari te kan han tia mahse Lalmuani te pawh ah Manawi te lampang chhung an lo ni bawk sia an lo tel hlei thei lo a ni chuan ti te pawh hi chuti tho chu a ni a an chhungte ve ve a ni bawk sia. An tam thei lo va an ni hi chuan fu chu zing atang khan kan han her a hei in her zo vek chuan sah sa hi ah nimin lamah te naupang ho nen an thiar a an sat an zo va umm an her zo tawh a chhuan niin an chhuang heng hi kurtai hi bel khat hi chu kan insem dawn ni awm tak a ni ropui hle a ni tichuan ah sa te pawh chu nizan kan han ngaihtuah ah ar. Te siam mai la tih kan han rel a, chutih rual chuan hau tak nek zel a nei khawm dawn chuan chuan kan chhungkua kam ding ten tum ve se kan han tia Zothanpuia hian master a nia ni kan han tia ah ani kha kan han sawi a a intih zat zat ka lo tum ange tia rel an an zin zo an zin lai nen la haw dawn chauh leh nghal a inthlahrun awm khawp a. Chuan hei Lalduhawma ar Lalduhawma Lalen High Sikul Government High Sikul ah a lo thawk bawk a ni. Tum se kan han ti bawk a sanghnih ve ve tum ula kan tia hming te pawh kan han sawi tel deuh na mahse lo kal a harsa sia ani chu a lo kal thei ta lo va. Tichuan vawiin hian hei kan ti laih laih mai a arsa kan sawh chiar a kan la ei lo a hei tunah pawh hian. Hei ah zawngtah te hi chawhtawlh khat an zia ta hei rema hian zawngtah hi a ngah nek a chuan a kurtai thawh mai ni lova bean tam tawk an thawh a ah thil hrang hrang nen chuan zawngtah hi an thawh bakah hian an hawn vek turin mikhual ho ah tual chhung te pawh aniang chu chung insem vek tur chu tunah hian an ti tel bawk a tam hle a ni chuan ah. Dar engtikah nge hei chaw ei kan la peih lo a tunah pawh hian zing chaw kan ei ang a tichuan vawiin hian tlai lamah chuan an haw leh mai dawn a ni chutiang tur chuan vawiin chu hlim deuhin kan hmang a a nuam khawp mai ah a tawng pawh an tawng duh hei an ri sup sup mai tumah pawh in ngaithla vak lo a ni chuan kan hlim khawp mai le chu chu kan duh tawk mai ang chu. Le hei tun kan fu her hi ka rilruah an nupa in community rual khum a thla te ah fu te her ho vela Aizawl lam te nen kang hmun lam a the piang te i tin ruahmanna te kan han siam a ni kan chhungkaw pawh kan phur a kumin chu kan fu te a lo tha ve deuh bawk nen ihh tiang chuan kan han than kual a phone ah te an rawn sawi sap sap hlawm a an phur tam tak chu eng nge ni chhungkaw remchan lohna avang te pawhin hei kan kal kim thei lo a hmasa in vawiinah hian mi sawmsarih. Chuang hret chu kan ning ka hria tichuan hei vawiinah kan han her a tin 40 bik kan han hi vawiin tana kan han ruahman deuh a ni a tichuan eh ei leh in te tia han intawh khawm takah chuan ei leh in tel lo hi chuan a tih tak tak thei lo va rek lam atanga Aizawl lam atanga ro kal te pawh helaiah ei leh in te chaw te ei ho vil a. A keimahni zinga kan sawrkar hnathawk ten a sum leh pai ar saman te han tum sela kan ti deuh a tichuan a hma kan ruahman aiin kan han sawr zim deuh a ehh rek lama kan hotupa Zopuia leh Maduhawma an ni kan sawrkar hnathawk sang deuh te ehh cheng sang hnih ve ve. Kan han tum tir a tawp mai na tichuan a bak a neuh neuh ah hian reh ek lam atangin upa thlenga kg hnih faktea kg hnih ramthiangi te kg khat ihh chutiang chuan hei bawng hnute te duhsak an zo buang sa te. Tikhan an tum diat diat a a buh chianna tur buhfai zau a te eh khatiang khan kan han ti thliar thliar a eh hei ei an han siam mup mup a vawiin ah hian ih ruai te kan theh tlai hret dawn a amaherawh chu puar takin tui takin ei te tum ila hei zawngṭah te pawh. Kan lo zuat a vawiin zinga kan ei bakah hian ah hawn a duh piang tan hawn tur te pawhin ruahmanna te kan han siam a tiang chuan vawinia kan fu her hi ti hian chaw te kan an eng a fu te kan an nghah daih kan han suan a kan han buk anga a her chhuang ang te kan han insem diat diat anga. Kan chang tam lampang pawh a kan hisap chuang lo va eng kan insem tam leh tlem lam pawh kan hisap em em lo va rual khum a thlah te han inhmuh khawm hrim hrim kan duh avanga hetianga ruahman kan ni a vawiinah kan han kim thei lo erawh chu pawi khawp mai a engpawh ni se vawiina lo kal thei lo hi kan han chhui zui leng a. Christmas leh kum thar inkarah eh an tel thei chuan kan herna lo tel ve tur te pawhin la sawm ila tih ten ruahmanna te kan han siam a ni. Chutiang chuan vawinia lo tel ve lo te pawh Christmas leh kum thar inkarah inremchan te chuanin in lo tel theihna tur te pawh ruahmanna te kan han siam leng a. Chutiang chuan kumin chu rualkhuma thlah te bul tumtu kan nih na angin. Han tih ho hi kan chak em avang tianga ruahmanna siam chu kan nia vawiin kan hun hman te nge phur takin hlim takin kan hmang ang a hlim takin vawiin kan tu leh kan fa te hei uai uai chawh bawl te pawh ei ho sela naupang te pawh thla te pawh la ho se tiin vawiin ruahmanna te kan han siam a vawiin Thil tumtu zawng zawng te, kan fatu te, kan sum sa kan ei theihna min tum sak tu te ih leh tul hei fu te a lirthei lo kal hah zawng zawng te ih inchungah lawmthu rual khum a thla te aiawhin ih inpui ber kan nihna in lo vawiin lo kal khawm te chungah lawmthu kan sawi a ni e ka lawm e. Puitling chu fian khat lek kha ti chi. Sem rala hian kg khat theuh a ni maw kha kha umm chuan a nawi hi an bel leh vek dawn bawk a ni umm tihian a kal zawng zawng te rawn kal remchang chiah lo te pawh an pe dawn bawk a ni tihian umm kg ah za sawmnga a nia umm ekhai man a man pawh tam tak a ni. Sangphum man vel lai a ni. Umm.